Ole ralterun channel thara kalolom le chewa min la subscribe lo ten khonga itaka min lo subscribe turin karon ngen le molmol chewani e additional sp Ziaktu Piani Thlauhthang kachu thanok soma danglam chakdan te ka ngai to a makkati rualin zaklau ka ti ruviau ka phonari ka wangchuan ka en wata number shat lawani wangchuan lakangin ka langhala aho to em ti thum sup tu o chu tu dang ni lovin rosang puya ni ka fiam chak tat pek o ka thla nap kha ka ti ta ka chuan karin lo deuh hian anui hok hoka keima zo ka shil hai angreng ole iwa thla mai po ni lovin I thla nap tel khermo ti na nui ri chuka kan pania kan omlaya a khisuk suk thin te chu ka mi thla lo lang war war thei o engei du ka ti chum muk nangma naktuk lama inkhom turin kalo lam don che a loin paisa ve kang che avoi ni nan mutui ti na da ngal maka ka phone chu room ze thian ka mel shok awa so si lo em mi padang te chuan da masaro an ti thin nga ya he pa ve hi chuan da masaro ti chu soi lo ami pa zo khian min da khum mak mak mai ania a zei lo ve shim shim nge nianga a ti lui zok nge moni phun balbalin karum lam chu kapan ve nga la atuk dar som vela chon ka ngak rana ka hu phur rolin ka chak ru et loi si ka dan po hi ka she thiam nei noi lo ka chung te la chon min la fiam ang zuk zuka ka lai lo ka ti chuan dot ka soyang ma che ka tilang lo thung ka ning lu tuk chu ka ding wa ya chu mi rol chuan kong kalama thoma oma wang chuan ka en wata sangpuya chu kot vut buak rong dalam pang ha hian lo lu ta ka en reng mel thavuk ni si lo hian apa em loya kabula lo thlen rol chuan khisuk chung hian I manami ati thum deuh dut a I onia hei kalang katiba deuh noya chumi rol chuan ka tong lo sheve ka chung te chu an nui huk hloma ka che cheve em bokani ni e kal ro kha angak hlel lu tuk che a aza cheng mai ni tin ka pa chuan nui hok hok chung hian ati a zak viawe ti lo chuan chutia asoi kher chu kalana angreng ma se ka soi chuang lawa a motor chunga kan thut lu nu chuan atlan chuak done mokati lain ala tlan mai si lo chu ama chu ka ena ngun ze thian min lo ena a enga ma ma in kalai le ngot pek engi ka ti chuak tol motor glass ho chu up vekin angai na she lo ze thian ama chu ka en le ria chedeu shu thian kalama chuan lo omin kataya akut chu ron rol luta ama si che thian min pot pheinok ka tre that nui re suk hian hei hi ka ti chak na arei to lutuk ti supin ka inrin man ma chuan ka muya chuan a ron fop thuta ka chan let ve ta ka chuan adu tho zwal so te moti tur hian min fop buan buana tho cham lek leka kanin fo nu chuan tho chua kham ham hian a in la sanga ma se min la nei lutuk tho mit meng de sor sora min en chung hian ka soi to em boi I chelo lutuk ti na in la sang vut athu soi pakhat lek po hian min tilai ni em te hi amak zok dang vek ro ti na ma po en lem lo hian glass lam hoi chung chuan ka ti a chuta anui chuak khok khoka alam ko hoile chuan kiai deu suk chung hian min lo ena okay nu berini ti te chuan ti na down veka ka soi to em a bolero hi adumania glass up vek phei chuan mu tlang har lutuk min la fiam ang zuk zuk le ngala ka en tu lo lui ngar ngar thung boi ti te kumsom ni paruk lai ini ve to lai rol chu ini to lo mole ti na nui risuk khal mai te ka ti luka biakin kot kan thlen chuan ka chuk ngal wata ngak lova kal mai ka tum lai chuan ama bok chu lo chak ve pa hian boi min ngak ve bok la mole tin kabula lo thleng chop chil ve ngala ama en ka tum lai chuan kan hmalama tang hian urini hian min lo awa ka hoi lewat urini le umingi upe ki te chu an lo inzui thlathat tata nui sang hian ka lo en ve a kan bulan lo thlen rol chuan nui hak hak chung hian tharau bowi muelo tin ka bula ding pa chu enin upe ki chu anui hak haka sangpuya chu ka en ve zeu ma se kameng phok viau nge yang a mui sir hi alo sen deuh noya ka mui noi ronga ni ti la chu a hriat viau mai si a
ka sa chuak vek ni mai hian ka hria kan thil ti a hriat dawn lutuk tlat ka mit meng chuan ka signal vat ma se sang puya chuan a ti lui nge ti po hriat lo hian mit ti zim sun hian min en run ringot ka om dan chu ka bula ding te chuan an hre thiam nge oi inin ngai zong lutuk in local ma in thil ti a hriat vek tin urini chuan nui hok hok hian a ti a ke ero ka zak lutuk chu soiber tur po hre lo hian sang puya chu ka ena ma se a mel po ka hmu in ka hre lo ka zak lutuka ka chui ni mai in ka hria eng thil ti mo ti hluk hian sang puya chuan zo na alo zot tak ang deuh dewa an nui war sau sau le ngal lutuk mai kan vakal ma sange tin nui hok hok chung hian an kal sona eng thu om zanei lo ngen soi kha ti muk hian lom lo mel pu hian min la en le ngala room zeta ama chu enin i moi khati fai ve ta che enge khatei local kati baklura mit ti zim sun na min en chung hian ka hmui a tin anuai sewa ala nuai fu lo zui khoite ti le ka beka ka romol chu la chhuakin atu khuma dum sakin ka kwai kuna ani po chu alo kun ve ngala a hmui chu ka ti fai sak mol mol ka zo chuan ka in siam rem ngala ka thil ngai to chwa wang chuan ka hoi kwala min lo en thup chu ni in ka va han zak ngoi ngoi tak em senior ve via we ti lo hian ka lai ma em loya nang ma wang ve ka ni hi tin sang puya chu ka vin ta shepa khisuk chung hian enge ke ma wang ani na motora khan du tho takin min chang let ve lo ni la ati lai mek chuan lo pot chatin biakin ani hi khatiang soi su tin nui deuh tho min en tu te chu ka hmuwa wang chuan kan biakin chung lampan chuan ka kal mok moka ka lut zui mak kanin khom ban rol chuan ka kut wan hian sang puya hian photo booth lampan chuan min kai phei dor dora min en tu te chu a hmu ve lo nge a hmu lo der ti po hriat lo hian min kai phei dor dora kan khen rol chuan vin si lo changlam ma hian engei shata engwanga no pangchia angmaya om ngei ni i ami min en thuplom hi ka ti zoi fia fak ka thu soi ngai poi mo lo zet hian min kwai her no ka malam chu min hoi puya boi inui mel khalan tir vela mole nge in nei thala ka tumbura langi du zo kem ni tin min en chukruna ke en chho ve bok o amoi lutuk he hi tha ang tin siat po ka siat ngai lo hian min lo pan phei pa hian kabula ding chu bia a bungu thian ke chu min en le in huang le tidam da phian motora da na lam pan chuan min kalpuya ka te ti chu ka sha ma se poi ti na ka nei ngai lo ma se vo in zet zong ka te hi ka in ho tak zet ka te lu tu ka wanga a du do min kal kwal pui tu pa hi lian de wila chuan ka chum pop pop du hia lang nang ni pani hi engting nge in nei lam te hi tin kan kal lai chuan kan pastor hian min lo bete no la mak po ka ti ang reng thale lam chuan kan tum ve deuh to a kan senior don mai sia tin sang puya chu anui hok hok nui te hi engwanga du thar ta em nge mo ni shep ni pastor chuan min lo ena nui chung hian ni e hanin nei wat wat teu dan khat na nge in o tin nakal son ngala ka beng bula sang puya thil lo soya wang chuan ka khong ot a in lak ran rol chuan mel shok pa in I hur em ai ka ti chuak tol khisuk pa hian boi ka hur lo chuan kanin nei huna I vui mai turasin tuk tin tum wau mai anga sin ti na khisuka athu soi omang lo zeta wang chuan ka mel shok eng soi to lo chuan kanin zui phaya a motora ka lu rol chuan a bolero chu kal hwalin a lo thulu zui ve ngala a perfume rim tuile tuk chu ka hip wang enge man bik ni kanin lampana kan tlan lo awang chuan ama chu ka en le khonge kan kal don ka ti ha ke deuh su ka lo hoi phei pa hian kan thlen hunai shemayang ti chau soin malam chu a en runa a mun kan thlen chuan in chung lampan chuan min kai luta ka ding dat min von na lai chu enin min tharo tin min von na chu ka ti thlak saka she thiam lo ti sha teu hian min lo ena mi te hmuwa amoi lo tin ka lu san mak ani reng boka mi te mit kan ti khamang ti a lo om keima a ka lu ngam mai lo wang chuan ka ding le ria nui suk hian ka bula lo thlenga lu tang le tidam ta pin kanin zui lu ta thoma om ngala
mi tam vak lo hi an lo nui ho dar dara ke ni pani in zui lut min mu chuan an nui lai po chu an top chata min lo chiao awat mi pasang thazet le ngau wak hian min lo pan phaya kan bula lo thlen chuan akut lo phar chhuakin kan sp chu i local ve theya min la she ve chu alom om hle mai idam thamo tin nui sang hian alo ti a pathian zara kan dame tin akut lo phar chwa chu avon sak ve a chupa chuan ke chu min enin nangmo idam thamo in pa po so a thukur to tin min chi bai turin akut alo phar ve li a mak ti zet hian ka in he pa hi ka shengai lo chu tiang bukin heta omte po hi ma se engia thil soi kha tu kan pa nge soyang ka tong ve ma chuan nil om vak lo hian sang puya chuan eng thuam ze nei lo ngei soi kha a ti muk chu pa po chu anui to priai ria ya so ma chan nui ni lo mi a ti sup ka she thiam takwar mai chuan nom lo ti na in ka khat ngal kabula mi patum muk chu enin kalu ka thing na na a ani po chuan a she thiam ve nyang zawak lo hian anuya kanin zui phei ngala thutna lo thu ve ron so ma ka mu chu kading chot kanin en ngara ani po in khodanga hoi bik lo kabula kal chuan eng tik lai nge ka kutalo von ka shelo nge zet hian lo hu ma ama ka en vat amit mi nga chuan enge ngai to ka shelowa midang te chuan an lo belwa ma se a rul tok bakin a chang lo thutna amin thutlak pui nu chuan so ma chuan chiang zeta enin sang pui chuan midang te chu a en san le dei loya nang hi ka mu to nui ang ka ti lokin o tia anjinga mi pa pakhat angoi vung lai chuan nuam lo ka ti lu tuk to o ka she chuak che so ma than nu kha ini ti ro ati ta chia chu ka thlok chuak don hialin ka sia kabula mi pa chuan angai thei to lo nge ni changlam she thian ani thin ma se ni to lo ati bul moka so mala chuan engma soitum mela pulo le ngala ala nui du lek chawa ka holu tuk chu wak pop ka chak engi omzia ala tile ta tra chu zot chikim ka tilu tuk to nichina min lo betu ma sa zo khan chu pa thu soi chu lo changa ma se kabula ngoi ngula thu chu angai dana pel de nge ni ani hi chu soma bial nu hlui ni rawin kanu puila ni mai tur ani hi a ti ngut an ngoi ngal thap bok soma ka en chuan min lo en ngora ka kun ngal wat chuan ani bial nu hlui anga in sha reng kha du tok ula soi to su ati chum le muk a o chu a ngep cher chur viawa ngoi te u in ti boi lo tiang u kum som chuang kanin kom khom to lawa kanin mu khom ve le thenia in honan le in ti boi nan chuan mang lo tiang u tin khapa ni china min lo lom tu pa bok khana lo ti le a ke ro nom lo ka ti dan chu angai reng to sang puya na chung chang te chu an zot ve a ma se a rol tok bakin chan na pelo sang puya chu karin ai de in idu nyam anjinga ni china mi pakhat zot chikim deuh khana lo ti le a ka kutwan tu pa taksa in sangmar a chu ka she chiang viau ama ka en vata mit meng nel om lo dewa chu pa chu en ngor chung hian engmo ati thum ta chak rina atok ti muk tu chu mi fel deuh pa kha nia rina an ti pa la chuan tham lo mel deuh hian ani lo mi mani thian te bial nu han chu mai chu ani anga na sang tak chel tan chu na moi lo lom ati le cha chu sang puya chu a che chuak phut chu pa kor o ma chuan tham sakin eng moi soi shap hian han soi non le te ti na kor o ma chuan na je thian na tham saka ka huna ka lo tang chung chu pa chuan ngei om dewa min en chung hian ani ang te so chuan paisa bak du an nei lo ati le rolin a nek deuh popa midang te chuan an thelwat sang puya chuan chu pa chu akut zung pira kok chung hian ipa e ruk na ka chui choi du lo chuan ika kha chip makang che isha em ati khur khur ini na dik tak soi chu ipom vak na nge ti tu chu ke ena ka insum thei to bik lo ngoi mak ro mel som tuang isha em nang nen hen eng in zom na ma kan nei to lo kan nei to ngai hek lawang ka pasal tur hetianga tong khum thei tur hian a enga chuan ngei lo in ngaya soiro kanuna tang ka pe chhona che arei to lo lu le tum engang malamo muni chang to lo idu thlan na in kan to pa chuwang chuan engma be sei tum to su
tuna tak phei chuan ka ho hlua che ti ve tuarin sangpuya ko chuwanin kalpui mai katuma shereng ro ipa eruk na zongjong ka hailani tu lo chuan I tong kam man film khur to ang che ti khur khura soma chu mel le in I thil chan ro puizia I she chuak tlai ma deuh chu ni tuna chuan kata kanupui turani to lo in rol poi tum to song che ti zoi fia fak hian pon lampanin min kai phei dor dora she om ka ti na le nuam lo ka ti na chu a in zat reng a bolero a chuan lutin a thu ru na ke po nuam lo ti zet hian ka lut ve a engma soi lovin motor chu startin kan tlan chuak zui nga la ka in zeu zewa takngul hian malam chu a en ru na highway lampana min tlan pui awang chuan ama chu enin I helama hian enge kan ti don tin ngai ngam zan lo hian ka ti a chana ka dong lem lo motor chu ti ding chutin malama ka budeu or engei siata ka ti vin that thoho ka kalam lo hoi chung hian shephian tin steering chu a chom ri thota ho na ri deuh tuar ka phuzuka a om dan chu ka hlau tak zet ka ip choi thei ngoi reng chuan rei fe kan om duna chuta lo tong chuakin khapa kha ka thik a ti sup a mel en aya a oki niam lu tuk chu mak ti zet hian alam chu ka hoya mit meng kul ruya min en chung hian a khisuk isha em khapa kha inuna alo lu ma sa ka wangin ka thik ke ain ishe ma sa a ka thik bok ke ain anoi tir ma sa jok che a ke ain itrapa a thlem ma sa jok che a ke ain ishe ma sa a chu wang chon ka thik tin a phun sup a om dan chu she thiam lo zet hian ka en ka ti pal ka ti chuak ta sepa ni e ke ma wangin khatiang thil te kha aton pha a ke ma wang ve ka ni che deuh shu thian a chuaka ka kun ngar ka om na lam motor kong khara lo honga ka hoi chuak ve ta chau min bi chukron chung hian lo chuak ro le ti dam dapin ka kuta hian na lo wana ngoi ringin ka chuaka khonge min kalpui don ti ka ngai to lai chuan bolero ma chuan min hlang chhoin she thiam lo zetin ka ena nei suk chung hian a lo thu kai ve a ka hnunga thu in ama ngeng thei tur chuan min siama min kwa hlun chung hian ka dara alu ngatina tho ham hama a om dan chu mak ti le engtia om tur nge niang ti she thiam lo deuh hian min ti ang chuan ka om ve ta top ka mangai che ati thum dut chuan ka khong ngal ot hepa hian min mangai ani chu oi har sa tak zet ka beng bula chuan a thosak sa ka engtikin nge a om ka shelo kanuna ka mei che seng lu ma sa beri ni ti sha em ka chuak thei to lo bok ti na nui hoka anui ri chuan engti zongi moni tak hian min thunun le nga la kadula chuan lo kwa le in ka phuzok nui re su ke na zom ngal min mangai ve turin ka tilo che ma se ka mangai che ti ero hi chu thengil ngai lo la I chung chang emo I ming lam rik tel na ani to phot hi chuan he ka om zon hian om ngai na she thin lo min kal san ho suang che I she thiam em boi a tiril ruya a oki em kim mai chuan mak deuh mai hian min hip em ema hi tiang ang renga nuam ti hi ka nei om po ka shelo ka mangai che a min mangai let ve turin ka phu thau lo che min kal san ngai suang che ka mangai che ti thu ka soya wang hian zuam amin ka om don lova min kal san su ka tia wang hian min ngai ne phau bok suang che mi pa ka in puanga henga ka in puan na te hian danglam na em a nei don lo ma se she ve shim shim la ka du ni tin ka ngong hi lo se le zewa ka che that ka ta lai chu nget le zwala min ko in che tei ve chu a ti hluka ka che po ka top chot ama chu che shut thian a chuk thla a chuk ve mai ka tum chu a lo sang ze ka chu mai ba ka phei khok sang but nen chuan chuk har sa tak tur ani sang puya ka en chuan noi zat mel deuh hian a khabi mul to siar siar noi hau hau pa hian a lo khi suk suka min hlang thlaro ka ti muk noi chwa hok hok pa hian boi cho hi I dam na tur khop tok le ka tle mi ni ei thina mi tinge tiang em hian ni tet mai le tin van vadak meu hian anui hok hoka amit kau san ak chung hian mit ti zim sun nin min ena amit mi nga chuan a chim oma chwa don ni in ka sia chu engkim ti ve vek theimo tin nui khisuk hian min ena
keila pek chuan a thu soi om zia she thiam lovin o theivek ka tivin hlar chuta min lo pan hnai deuh hru thian ka kap kara hian alo in zeblu ta phok zeta meng chung hian engi shata nilo engi ti don ti ba na kina o ma chuan kanam chunga nui khile suk hian ka sha chwal lo chuan engkim i ti thei ve vek thu kha isoin ka sha tin min siai zeu mela hurmia su o ka han ti chuak deuh top anui le hok hoka boi ka hurlai shami ati le ta ka chuan soitur she boxi lo zak boxi lai thau boxi hian ama po en to lovin a om zon chu ka en ngara lai manu ti le in ka hmuya lo fopa a che deuh thut nen om dan tur ka be vai angreng ma seril le war zeta min fo ta ka chuan atu khuma ka kut churol lut ve in ka fop ve tan ta na chu chuan ati phur zal sot ti sha zet hian room hu thian ai ril zok ma hian min fopa min pot nai deuh shut bok war zetin kanin fopa akut po mi pa ani wange a hlei angreng viau ka kor thana ka hnute chu a thamna chu adu khop lo nge ni hlim chho mai atum lai chuan kanom na ka hre chuak thuta in la sang hluk hian ama chu ka ena ti sa chak na khat min meng hian min lo en runa ka tho ham ham i mian lo kalang chu ba ka ti lai mek chuan ka chal le chal chu ti si cho thian boi min ring ro biakin hong nge in ka nei ang che ol sam taka I thiang hlim na lak sak che hi ka tum ngai lo min ring ro ma se mi pa ka ni a in sum chu har sa ve khop mai I she thiam ang chu ti ro chu ti rolin mani tang ma hai takin chet lak ero ka tum lawang chuan tu ma an lo kal don lo min ring top ro ti le in min fop le ton to na athu soi churin hlelna nei mi alovin ka ring het mak ka korlim chawin ka ombor chu akalum ham ham chana muama ka voi khat ton na ni nen han ton son dan tur ka thiam mai lo akut khata ka om le lam chu khoin le lama muam boka ka era ngang ngang lawin son chau zelin ka mui bok chu a fob le a kan du tok meu chuan kan thodun ham ham kanin ena kan nui dun hok hok bok zeilo nu nute nei te si tin ka chala chuan na lo deuh hian ron pena du tholian nute te te chu an tha fe jok ka han ti vele mi pa te hi chu engtik lai po hian kan du tho reng zela ma se ibula lo ka du tho ngai chuang hleinem ama saber le nu nung ber tur ni hi tin min hlang thla a motora chuan kan thulu zui ngala ka kut wani na hum le wang thina achang le lakangin a han fop le vel thina a dan chuan kan nuya ti zatlat pek song ho son engi an ti ati le tak su pa chuan malam chu ka hoi ve a mi parwal khat panga vel hi an lo om khom lei leya ding su o ka ti chuak phong min lo en vu thian a khile suka ka thu soi chu a oi don lo ti a mel lan dana tang chuan ka she thei karin ang tak takin ading chuaka chung ho chuan min lo en vat an la rui mel em le ngal enge ta khanin ti muk khian sang puya chuan chuak lem lovina ti a e heo hei nula chelo deuh mai tin pakhat roi ve deuh hian pai chon chon hian min lo pan pheya khalaya thildum kha zunge drugs ti chang rot tu chu mak ti zet hian ka en min lo pan phei tu pa lo dang tu chuan por zet hian I lo boy ve ngai lo kal mai ro ati vin tuara kabula mi pa in sum thaina pan tak chu enin kal mai ro ka ti sep min lo en le in boi ka duty ni hi ka na thil kai noi ni tlat engtin ma kaum don lo tin ka ngai to na sia ni om shim hian atia ka thla ero aman pha chuang der lo chuak vu thian chung ho ma chuan ading runa atong ri ka she thei vak lo glass zong zonga abveka bolero alok mak bok nen embark ti thei ka nei lo karin ange in chung ho nen chuan anin bak kaya Thlauhthang se thian en po en thangam lovin ril ru tong trai na nen ka mit ka ching ta ringot bolero lo hong thom chu ka sia a ma se kaming chuak ngam lo kaban po ma men lo wan tu chu tu nge ti po ka she lo kaming ngam lo ani ma zok boi engkim ma thavek to e ti supa min kwa tu ori chuan min thlamwan tak zet adara chuan ka khabe ngatin nge zetin ka kwa ka tak sakhur deuh dar dar chu a hriat ve ngei po ka ring
kasama chul hau hawa in la sang le in ka biang chu akut nia khwap chung hian chiang zetin min ena engki ma thave ke chuan hlomel takin min en su ti supin pon lam chu in herin a en zewa ka en ve nak chuan phok le mak ti zetin ama chu ka en le engtingi ne veka nilo tingian tluk vek ka ti ba nak nui khi suk chung hian nui zat mel deuh hian min ena ka zona ala chan mai lo wang chuan ngai thei lo ze thian soiwat la I thatem ni I that chu ani em lawang chu ti ro ka ti le hap ka thu soi chuan a in sum na a ti che zo nge ni za ze thian a nui hok hoka boi mi that tur em chuan ka huai sen bik lawan ya tia min siai zeu chuan room zeta en chung hian ani chuan engtingi an ni ho so I hne thei vek si nilo en la so an tal lo reng reng tin alama on deuh chuan kawa bi duk duka ka thut na lama thut le mai ka tum lai chuan ka taya wanin phok lam lek lek hian ama chu ka ena ka dan te thlot chu arem mol lo moi dewa min nui chung hian lo that ta hlom po ni ila enge itana poina turom nangte chuan enga tan ma min ti lo khan ka hresia ti in chik le chiang ze thian min en runa ka chan dan tur she lo chuan ibula ka om ve sia ka ming chetel do na sin ka ti noi nak room huta ama en thei tur min siam remin boi puiting takin om ve ro nula a po kum som ni paruk lai ini to a mani ril ru po soi chuak ngam lo khopa lai kwal ve rol ini to lo ti supin ka chala na lo te na lo pena ni e a soi dik ma se he pa bula hi chuan ka lain ka che swal zia hi ka she to bik lo hi tiang hen ka che che em ngai bik lawa ani hi chu adang lam bik em ani ka thu son du to ti sepin ka om dan chu enin min en le a anui le hok hok iwa zewe ti du thian min thla ve ngal maya ngoi ringin ka thu a ani ero phone pon lama mang dai thung re lo ti a lo luta dar zat ka ena dar nga ari thuak to ka zun la chuak em mai le ngala ka zuna chuak e ka ti chuan ka in hum ro tawak engwanga he pa bula hian zama lai em thin nge ka ni shep ni min chan mai lo awang chon hoi chuakin ka ena min lo en reng chu ni in ka zuna chuak ka ti chu ka ti por hlur bung hu thian wazung la a ti deuh sup oi lo ze thian ka ena ka en dan chu a she thiam nge ni boi ti te ka zuna chuak ve leinem nang ma alom chuak nge izun na a lo zui che in thil ati lai mek chuan lo pot chatin ingai to na wak vel kha suang to pui wak du su ti wakin ka chuak taw ngong ngonga ka om na lai la chu a re du ka a mu thei chin zong la chu thing le kong pui ani deuh top mai ka nung lama ke pe thoma oma wang chuan ka hoi le ta min lo zui ve le tho ka ding dat ka tai dom meu chuan kalama lo kal mek chu ka ena ka bula lo thlen ral chuan mel chho deuh ha pa hian engei lo ti ka ti muk ka zui che phu ta min en dan kha ka mu mai hlei nem boi ti na kyai deuh su ka rang zet chuan ama chu ka en oi om lo em ei chu tiang chuan ka en lo che tin ka tol nung sheta okay wazung ro le kanau te an lo thleng tre pang ti na sana chu abi pa jewa kaner sak poi lo lutuk mi kher na chang po she lo tia ka phun chu a lo she phange ni nui ri hok tho mina zom ngala ka hoi le to lem lo ka hoi kwala tu ma mu tur sang pu le ke ti lawan om lawa rem chang la ya chuan thu in ka zunga ka zo ka hoi chuak le chu khabe dom meu hian ro sang pu ya leu lo chuan khi suk suk chung hian min lo en reng ti ka mu a rang zeta dingin ka in siam tha a alam chu ka pan ngala iwa thalo ve a ka ti vin that khi suk chung hian enge ka that lo na ti na la nui du lek chawa ro sang pui she lo der su o mi jung lai I mungai lo mi enge min lo en renga ka ti bak le hlar rom hu thian enge imong tak ngyal po mu tura om lo la ya mi pathalo hur her se tanga min ngai ni enge ka that lo na I tak sa pui lai ka mo mi ati ve hluk athu soi dik boxi lom boxi lo hian ka en ta to pa ama bok chuan izo chuan kalang ka hnoya ka hna thok ten nakin loka ka nupui la ni mai tur taksa poi theilai an mu ka du lo wangin
helai ni salaya izung ngak che kan I hi chuan enge mo I ui ve vak le I nu te tet nen tia in herin akal phei ngal de ya zaklo ti le ami je in thlak ta lutuk ngai to zui ro ro chuan ka en reng